How long will I love you? Bung 13 na. Thil dang sawi kual lo chuan ka rawn kal tiin kan inbiakna chu a ti tawp nghal daih a, ka phone chu ka en deuh reng ringawt. Ngeiawm thiam ve tak chu a ni. Kei pawh ka thiam ve tho ang chu. Ka tho duh bik lo ang, a duh leh rawn kal rawh se. Tun ang zana rawn len tum reng reng tih chi loh lutuk. Ka mu reng a, ka thin a rim deuh tlat avang chuan ka mu lui tlat a ni. A rawn kal peih tak tak pawh ka ring chuang lo. A rawn kal tak leh min hmu lovin a haw leh dawn tihna a ni mai a. Ka phone chu a rawn nghawr leh dat dat a, ka han en chuan amah bawk a lo ni leh a. Ka chhang duh lo dawn dawn a, mahse dik lo deuh a ka hriat avang chuan a tawp a tawpah chuan ka chhang leh hram a. A rawn kal tak tak a nih hmel riau. Pawna a awm thu a rawn sawi chuan ka awih chiah lo deuh a, Ka mu tawh ka tih kha haw rawh ka ti leh a, Ka hmuh che angai lo tho rawh le. Ka thaw hawk a, Min hmui duh chuan naktukah min rawn hmu mai dawn nia ka ti leh a, ani lah chuan Lo tho leh lawk mai rawh ka lo nghak reng ang che a ti leh a, chutah gate bulah ka ding ringawt in kalh tawh awm bawk si a a rawn ti leh a. He pa hi chu gate bula a din chuan ruah a la sur bawk nen a ke lam chu a huh ve khawp ang. Tun ang hunah chuan rawn kal loh mai tur a nia. Khaw that zan awm reng laiin khaw chhiat zanah kher a khawlh kham zawng kher a han chet. Ka tho ta nge nge a, ka la thinrim reng tho avang chuan ka rilruin ka lo be tha viau turah a ngai a ni ange. Ka be tha dawn teuh lo mai. Min hmuh a duh bawk a, ka hmel ka hmuh tir hnuah a haw nghal rawh se tiin ka inngaihtuah sauh sauh a. Ka pa te an mut tawh avang chuan light pawh a thim vek tawh a, ka han ti eng tha leh a. Kawngkhar hawnga varanda ka va chhuah chuan boruak a vawt vur mai, ruah pawh a la tla sung sung reng mai. Inkuangkuahin ka han hawi chhuak a, gate bulah chuan a lo ding reng tak tak a, dawt a lo sawi bik lo. Nihliap pawh a khum lo em maw ni? Hepa hi chu kan inhmachhawn ran mai. A raincoat hak atang chuan tui a far fup fup a, a dinna ah pawh chuan tui far chu a luang deuh zuih thei hial a, mahse chu chu a ngaihsak lo a nih hmel. Min en run reng a. Enge ni ta? Min hmu duh ni khan i insawi a, hei min hmu tawh bawk a, chuan tiin ka sawi zo duh lo lui a, ka aw chhuak pawh ka ti chang lui ve a ni, lo biak hurh ka tum lo. Inchhungah kan lut dawn lawm ni? a ti ve thung a, kei chuan ruah sur lai ni ngati nge bike i khalh chhuah a? ka ti ve thung a, car a khalh fo a, zanin ataka ruah sur lai leh nghal a bike a rawn khalh tlat mai hi ka hrethiam lo a ni, a inlak maksak duh vang nge? A normal chiah lo zawk ni. Ka hlip rih mai ange tih leh a raincoat lian zet chu hlih a rual nghal a, banna tur a hmuh mai lo avang chuan ka lo ban sak vat a. A lo thleng ta rau rau, lo thinrim khuma haw tura han nawr nghal chu nuam ka ti ta bik lo. A ngil neih loh thlak ka ti hnuhnawh a ni. Inchhunga kan luh hnu chuan a kut leh a hmai hruk nan towel ka pe a, a pheikhawk lam erawh chu tih ngaihna ka hre lo. Hma zawng pawha car a rawn kal ziah si, zanin ber kher a bike a rawn khalh chhuak hi mak ka ti lo thei lo. Tun ang hunah hi chuan mi a ber pawhin bike an khalh chhuak duh dawn em ni? A at thlak em mai a. Thingpui ka tlit sak hnu chuan a bulah pawh thu lovin a piah deuh hlekah chuan ka thu a, chu chu a hmuh chuan min hlau chu ni lo tiraw a rawn ti a. Ka en zuk a, hawisawn leh nghalin In rawh, a sat lai khan ka lo ti thung a. A mit pahnih hnuai lam val deuh kulh leh a mit meng sen deuh rum avang chuan a normal chiah lo a nih ka ring. In inthin a nih hi chu ka ring ru ve deuh tho a, mahse rui chhia, chhia leh tha hriatna hlauh khawp chuan a in duh ka ring lo. Mi lehkha thiam leh mi pangngai chung lam a ni si a, mahse a tunlai ve em a, in lam chi ah kher hi chuan a fihlim ka ring lo, a dik ngei bawk ang. Vawiin tlaia Michael-a nen in inzui haw kha ka hmu reng che u asin, a rawn tih chuan ka lo thaw deuh hawk a. A ruk tak chuan zak lo ka lo ti khawp mai. Michael-a khan min zui haw a ni tih ka hre hauh lo a nih kha. Tih tak takah chuan ani pawh a car-ah a bialnu hlui a phur ve tho alawm. A kawp lai ngei a bialnu pawh min theihnghilh thak mai a nia. Kha lam kha chu sawi lo teh ang. Min hmui duh chhan chu sawi mai la, ka lo ti thung a. Ani chuan, Ka bialnui nia ka hmu chak che a tih lai mek chuan, Hei min hmu tawh a, ka lo ti hmanhmawh a. Meng dur deuh hlek chunga ka bulah pawi thu duh lova ka ngaih chi nen a tih leh chuan ka nui chhuak ta hawk a. Ka nui a zat vang a ni lo, ka thin a ti rim a ni zawk. A lo nih chu ka ti mai a, ka tawng a rin lo avang chuan ka lawm khawp mai. A awmdan hi pangngai tak ni se chuan ka awmdan atang hian enge ka lungawi loh chhan ni a, a bulah pawh ka thut duh loh chhan hi a hre tawh ngei ang. Mahna a bialnu ni thin a lo haw avang mai a, min han be duh lo leh min han theihnghilh thak thei hi a lungawi thlak teh chiam loh. A nun chu a ni, mahse hetia inpal mai mai hi chu ka duh bik lo. Kim Kim, ka chau a nia, tha takin inbe teh ang, a tih chuan. Chau ang, ni e, i bialnu hlui a rawn haw a, min hre chang hlek lovin nun in chen a, nizan lamah pawh in meng rei ni lawm ni? Ka ti rilru mawlh mawlh a, a ri erawh chuan ka sawi chhuak lo. Hei kan inbe reng alawm, ka tih chuan ka chauhna hi belh chhah lo teh, ka ngaih che nen, a lo ti thung a. Sawi zawm lehin, Nizanah pawh hna ka thawk tlaivar a nia, min khawngaih lo em ni? a ti leh a, a mit chu a khap deuh sak sak a. Umm, hna a lo thawk tlaivar a ni awm chu. Nia, Lucy nen khan hna an lo thawk tlaivar pawh chu a ni mahna. A nih chu a va pawi ve, ka tih chuan a chek hluk a. I hmel atang khan pawi ti miah lo tih a lang reng a ni. Enge a chhan? Ruah sur pawh pawisa thei lovin ka rawn pan ve tawk tawk che a, min ngai ve miah lo tihna em ni? Biak pawh min rawn be duh lova, a ti bul bul a, thingpui no chu dawhkana dahin ka lam hawiin a rawn inher a. Nge lungawi lohna i nei zawk te chu a la ti tak deuh deuh a. Lungawi lo an awm a nih ngai chuan lungawi lohna chhan an nei tihna a ni mai, ka ti let thung a, ka awmdan naupang chhia zet chu ho ka va ti tak. Mahse, ka lung a awi lo tlat bawk si a ni. A chhan sawi la, min hmu tawh bawk a, haw tawh rawh. Nizan lamah hnathawkin Lucy nen intlaivar bawk si, i chau lutuk ang, ka ti ta daih a. A chhuan lam siam hian min bum tur a ni lo. Ka meng ve reng alawm. Lucy ti supin min en vang vang a, chu hming chu ka lo sawi chhuak a ni tih ka hre chiah. Sawi chhuah ka tum miah lo asin le, mahse awmzia a awm tawh lo, ka sawi zo vek tawh. Engati nge Lucy chu i rawn sawi tel ve a? tiin meng suar suar chung chuan min en a. A ngawi leh dat a, chutah, Lucy kha i thik tihna a ni maw? a rawn ti leh ta a, nui hmel a rawn pu nghal a. Kei erawh chuan rang zet hian, Teuh lo, ka lo ti vat a, mahse, ka chhang rang lutuk chuan a thil sawi chu a dik zia ka lo nem ngheh sak ni maiin ka hria. Min rawn hnaih sauhin, Chuvang chu em ni min rawn biak duh hauh lo a, kan awm dun nia i lo ngai a, tiin a meng sawr sawr a. Chutah, Thian hlui a nia, min tur lui ve nasa bawk nen, chhunah khan ka chawlhpui a, chumi bak chu kan inhmu lo, i lo thik hlauh chu tih zia e, a ti leh daih a. Ka thik bawk lo chu ka la ti ve tang tang nain a awih chu ka ring chuang lo. A hming kha ka sawi chhuak palh ta hlauh si a, ka lungawi lohna a hre chhuak lo thei ta lo a ni. A hnu deuhah chuan hna ka ngah lutuk a, vawiin tlai dar nga khan ka zo ve chauh reng a ni. Min hrilh hun a tep ter bakah zo thuai turin min rawn nawr hmanhmawh leh bawk si a, a tih chuan Lucy pawh i chhuahpui hman reng alawm, ka lo ti vat a. Kan inkar a fel leh deuh ta. A thil sawi chu ka awihsak mai loh chuan Michael-a pawhin thian hlui a a ti mai a nih kha. Ani hi zawngin thian hlui chu a ngah ang. Ka thik zel dawn chuan keimah ka inhrem a ni mai dawn asin. Hetiang hi chu ka huam a ngai a ni. A nun dan ka hriat ve vek tawh kha. Hna a thawh zawh ve leh min hmu turin a rawn kal ve a ni mai a. Chu pawh min ngaih vang liau liauin school-ah chuan midang mitmei ven a ngaih avangin awm dun a rem lo. Ka hriatthiam mai zel a tha ang. Engatinge tun ang khawchhia a bike-in i rawn kal? tia ka zawh chuan ka car chahbi ka dahna a awm lo va, zawn kual nan hun ka nei lo a ni. Hmuh vat che ka duh miau si avangin bike ka rawn keng tawp mai, tiin min chhang. Vawiin khan car kha a rawn keng ngei mai a. A normal chiah loh avangin a dahna a hre chhuak mai thei lo aniang. Inrinnia kan chhuah dun tumin Lucy chu kan hmu leh a, a chet vel dan chu ka ei lo khawp mai. Nui awr awr chungin Damon-a chu a rawn kuah thuak thuak mai a, a bial pa hlui ni mah se a bulah a bialnu ka awm ve reng a, a awm dan chu hmuh nuam ka ti lo. Hmeichhe pangngai thik thu nei ve thei ka ni tih a hre lo em maw ni? Kan haw kawngah chuan ka ngawi ngal mai a, ani erawh chu a tawng zauh zauh thung. Mahse, mipa fing leh chinchang hria a ni ve tho a, ka awm dan atang chuan thil awm dan chu a man thiam tih ka hria. Khatiang hmel kha i inhmeh lo, paih bo daih rawh, a tih chuan engtin mah ka awm lo, a lo ti thung a. Ani chuan, Engtin pawh awm se, ani chu ka ex a ni a, ka hun kal tawh a mi ni, nang chu ka kawp lai, ka tun hun mek a mi i ni thung, in danglamna chu i hrethiam tiraw? a ti dap dap a. Chuti chu thil ka lo zawt che aw, in pahniha chuan a tu zawkin nge inthen rawt, engati nge in inthen? tiin ka zawt pah zaih a. Min chhan hma chuan a ngawi vang vang phawt a, a ngaihtuah let a ni mahna. A hnu deuhah chuan, Kan intha then a ni mai, ti ringawtin min chhang a. Min chhanna tawi em avang chuan ka en deuh ha a, mahse ka zawt zui zel duh bik lo. A sawi chhunzawm chak lo aniang. Kan inkawm nghet chho ve zel a, min duhna pawh a lantir hreh ngai lo. Lungawi lohna ka neih changin dawhthei takin thil awm dan min zawtin min hrilhfiah thin. Hei vang hian ka hlat san thei ngai lo. Ka duhin ka thlahlel a, hmuh hlan ka nghakhlel thin. Ani pawhin ka duh ang chen tho hian min duh ve tho niin ka hria. School lamah erawh kan induhna kan la inthup hram hram a, sawi thei a awm kha ka duh loh bakah ani pawhin a duh bik lo va. A hmeichhe lo kawp tawh te ah thikna tur hmu zauh zauh mah ila a hun kal tawh a mite an ni tiin ka inhrilh thin a, chu chu amah pawhin min hrilh dan a ni bawk a, chu chuan ka inhnem thin. Bakah ka thinrimna tur leh lungawi lohna turin hmeichhe dang leh a kawp tawh te pawh aniang chu. Chung ho chungah chuan a mit a len kual ka hmu ngai hran lova, hmeichhe dang a biak apianga lo thinrima lo lungawi loh ringawt chu ka duh bik lo. A rilru tet thlak ka ti ve tho. Bialnu rilru te zet leh thik thu chhe zet nih ka duh lo. Zan khat chu zanriah ei laiin ka pa chuan, Bawihte ti hian private school ah hlawh sang lo tein zirtirtu hna i thawk a ni a. Zirtirtu hna hi i tuina a nih chuan a tha ka tihpui reng mai che. Mahse, kan ti teh ang. Hei aia sang hi i thawk thei ngei ang tih ka hria a ni. Pawisa tam zawk it viau vang pawh ni chuang lovin chu lovah hna nghet tha neia pawisa tam zawk i lak luh theih phei chuan nangmah ngei hian nuam i ti dawn a ni. Hna dang zawng chung pawhin a thawh theih tho a, hna ruak dang hi melh pah thei la ka ti khawp mai, a ti dap dap a. Ka chaw ei lai chawl meuhin ka pa chu ka en a, chutiang lam chu ka lo ngaihtuah ngai hauh lo. Damon-a bula ka awm theih a, ka hmuh theih chuan ka lo duh tawk viau mai asin. A la naupang alawm, a thawk reng bik nang, ka nu chuan a lo ti ve a. Ka pa chuan, Thawh laklawh hi a awm ve a nia, lukhawng nei teh chiam lova inham tan reng hi a theih viau bawk a ni, a ti leh a. Kei chu tawng ve lo chuan ka pa thil sawi chu ka lo ngaihtuah kual thui zel a, dik ka tih viau vang pawh chu a ni mahna, ka chhang lo. Hlawh tam zawk tur hna a hmuh a, hmun danga a thawh daih a lo ngaih palh hlauh chuan ka nuin a tih chuan ka pa chuan, A, chu em chu a thleng bik nang tiraw Bawihte, i tel lo chuan i nu nen chauh chuan kan khua a har awm mang e, thingtlang lama thawh ngai lo tur chi hna zawng mai rawh, nui hmel pu a tih chuan ka nu chuan, Kha, i huphurh em kha? lo ti vat a, kan nui leh rih a, mahse, Ka nui nain ka pa thil sawi chhuah chuan ka ngaihtuahna a luah zui vang vang tho. Ni e, mihring hian kan hma hun tur kan hre lo va, tunah hlimin nuam ti takin hun hmang mah ila, kan hma lawkah harsatna kan tawk thei. Ka ngaihtuah thui zel a, Damon-a nen hian kan inkawp reng lo thei. Inngaizawng zawng zawng hi an inkawp reng kher lo va, an innei vek kher lo bawk. Ani hi ka pasal tur pawh a ni lo thei. Tawngthu che lovah kan lo inthen hlauh a nih phei chuan a school ah hian ka thawk chhunzawm zel duh kher ang em? Amah hi chu a hnung lam atang tal pawha hmuh ka la duh cheu ang. Mahse, hmeichhe dang nen hmuh dun chu hreawm ka ti viau dawn si a, chu ai chuan hmun danga thawh daih ka duh ngei ang chu. Ka phone riin ka ngaihtuahna ram ata chu min kai harh a, STE a lo ni a, kan inbe rei leh khawp mai. Damon-a chanchin min zawt a, keiin Rinsiama nen an chanchin ka zawt leh bawk a, a tawng duh si a, kan inbe tawp hlei thei lo a ni ber mai. Kan inbe zo chiah tih ah Damon-a'n min rawn be leh chiah bawk. A rawn lungawi lo deuh bur leh nghal. Min rawn biak a tum a, ST nen kan inbiak rih avangin min be thei lo a lo ni. A lungawi lo tawng deuh nghut nghut chu ka nui a. ST nen kan inbe rei deuh a ni, hrethiam rawh, kan inbiak ve dan a nia. Bakah, min rawn be hmasa tu a ni sia, amahin a duh tawk hma a, lo duh tawk daih kha chu a nuam lo ve a, ka ti duah a. Ani lah chuan la lungawi lo tih hriat tak hian darkar khat chuang laiin inbia a, eng thil nge sawi zo zai ni, hmeichhe ho lah hi sawi tur hi in ngah thei si, a rawn ti leh bul bul a. A la lungawi loh vang a ni tih ka hriat avangin ka pawr duh miah lo va, a sawi duh a rawn sawi a, kan inbiak tawp dawn a. Zanin chu i mumangah min lo hmuh tum ang che, school ah inhmuh i duh ngai si lo, a rawn tih chuan ka nui hak a. Teh reng mai, in mit thilumenna ah chuan ka rawn kal ve ang a, ka rawn en thla duk duk ang che, ka ti a, ka nui leh hak hak a, ani pawh chuan, Nia, nula chhe lo deuh bulah pawh ka lo thu reng thei a nia, a rawn ti zui ve zat a, rei inbe tawh lovin kan inbe tawp zui a. Kan inbiak zawh chuan ka thaw huai a, message type hi a peih lo ve a, inbiak mai hi a duh zawk ziah thin. Zanin pawh mitthi lumen tur an neih thu min hrilh pa min rawn biak tum a ni a, ST nen kan inbiak rih em avangin min lo nghak ngat ngat a lo ni. Min rawn message mai se buaina a awm lo mai tur hi a nia. Ka pa thil sawi khan ka rilru a luah reng avangin newspaper lama hnaruak an rawn dah thin chu ka en thin a, ka pa pawhin hnaruak zawnna group a hnaruak awm thin chu min hrilh ziah bawk. Hna nghet tha tak nih chu ka duh ve alawm. Bakah ka ngaihdan chuan hna kan duh a kan thawk duh a nih si chuan khawi lai hmun pawh ni se kan pan dawr dawr mai turah ka ngai. Aizawl khera thawh hi i ngai ka ti hran lo, mahse Damon a hmu thei lo va, hmun danga hnathawh daih kher chu ka duhthusam a ni miah lo thung. Favang a rawn inher chhuak a, ka bula a lo sawi tawh angin an huanah chuan hun remchang hmasa berah kan kal leh a, boruak a nuam a, vangvat a awm tawh lo bawk a, nuam ka ti kher mai. A hmaa kan kal khan an thlamah khan tumah an awm lo ni khan ka hre sia, tunah chuan nupa ni awm tak hi an lo awm tawh a, Kan thlen hnu lawkah an chhuak daih thung. An huan enkawltu te an nih ka han ring rawk a, chuti ni lo se chuan an awm lo tawp ang. A hma kan kal pawh khan an awm reng tawh alawm, Aizawla an rawn kal ni takin kan kal ve zawk a nih kha. Huana theih zawng zawng hi an enkawl puitlin vek a ni kan ti thei ang chu. Thlai hnah kan hawn zawng zawng pawh kha an chin vek a nia, hetia ka kal chang hian min hawn tir ve thin a. Huan kan tlawh khat deuh chuan an hralh ve mai thin. A chhan chu an ei seng chuang si lo va, a chhiat mai mai ai chuan tiin an chin tam leh pawisa an la lut tam a ni ve mai tiin min hrilh dap dap a. A ni tak chu, nangmahni lam in fel a nih chu. Thlai an chin an hralhna man in hui tir vek chuan ka tih chuan, A, anmahni hi an fel reuh em a ni. Aizawla an rawn kal chang apiang lahin min rawn tlawhin an thlai thar eng eng emaw min rawn ken sak ve ziah a, ka nu leh pa hian fel an tiin an duat nupa viau bawk. That leh that a inlawm a nih ber chu a lo ti leh mai a, ka lo bu nghat nghat a. Luiah kalin chakai khawrh ka rawt a, ka thu chu a zawm ve mai bawk a, kaikuang te tak te te chu a awm nual a, chutiangin sangha pawh mahse chakai chu a vang viau. Chengkawl pawh a vang, pahnih chu ka hmu, a bial ve vel a ni zui. Manla chengkawl khawr i ni mai, a tih chuan a thu awih chuan ka man tak tak a, ka kut lehlam ve ve a ka keng a, a te dun bawk sia man te ka inti ve khawp mai. Min nuih suk pah chuan i chengkawl man chu han keng lang la thla ka lo lak ang che, a ti a, phur zet hian ka in post zui nghal a. Tui chu ke lawngin ka han dai per chhak chhak a, nuam ka ti khawp mai. Luiah ka kal ngai si lo va, am taka hun hman chu ka duh. Video in a lo la char char tih a hnu daih ah ka hre chauh. Sangha manna tur min siam sak a, ka veh hnai ve then then a, ka han suak nalh a. Sangha ni lovin kaikuang lian ve deuh pakhat ka lo suak fuh a lo ni a, ka hlim chu zuangin ka rak teng tung a, ka insum thei lo. Kaikuang ka vawikhat manna a ni miau alawm le. I kaikuang leh chengkawl man hi chhumin chhun chaw kan fak dawn em niang? a tih chuan thu tak zet hian a tlim i kan ei khawp nang ka lo ti vat a, min chhan zawm lo avang chuan ka en chho vat a, a lo nui sung ka hmuh chuan a ti fiam mai mai a ni tih ka hre chiah. I va sual tak. A nui hawk hawk a, I man chhun an ni sia, ei loh a han chhuah leh ringawt chu ka rilru nat pui che lawm, a tih leh chuan, Ka man tawh tho tho alawm, chhuah leh daih chu pawi ka ti teuh lo, kan kal leh hunah an lo inthlah pung teuh hman anga, ka ti a, chengkawl pahnih chu luiah chuan ka chhuah leh nghal a, kaikuang chhuah leh ka tum chuan, Kha ka chu thlam mah kan rawh anga i ei dawn nia, I man ve liau liau a ni sia, a rawn ti a. Vawiin huan kan kal zet chu nuam ka ti tak zet a ni. Khua a nuam si, boruak a nuam bawk si, rannung pawhin an hrethiam ve chek a niang. Thlam bula pangpar par vul chuk chu phengphehlep leh khuaiin an rawn vir lat lat reng a. Thil dang ngaihsak lovin hmuhnawm ti takin ka thlir reng a, a hnuah phei chuan thla ka laksak ta teuh nghe nghe a. Kan haw hma deuh chuan lui bula thlai hnah chu la turin kan kal leh a, ka thiam loh a ring deuh nge lak dan tur chu min hrilh a, kei chuan ka thiam ve bawk aw ka lo ti hlar a, ani chuan thiam tho chuan ka ring a, mahse i la na lutuk ang tih ka lo hlau deuh alawm, a chhan chu hral atan an duh leh dawn sia, kan lak nat viau chuan a chawr har anga Hralh hunah an hralh tam thei lo palang ka lo tih deuh a, a ti duah a, chutia a sawi takah chuan ka inthiam lo ta deuh a. Ka lo hre lo a nih chu, i lak dan ka en anga a lak awm chin chauh ka la dawn nia ka tih chuan Good, i va fel tak em tiin min han nuih suk a, kei pawh chuan ka nuih let ve sak a. Nilai ni a ni a, ka tih dan ngai tein school kal tur chuan hlim taka zai rat rat pah chuan ka insiam a, ka hmai leh hmui ka duh ang taka ka chei hnu chuan dawhkan a bag chu la la in ka chhuak a, ka nu hnenah chuan ka kal dawn tih chu ka hrilh pah nghal a. Scooty ka dahna bul ka thlen dawn chuan ka bag hrui chu a rawn chat hmawk mai a, a zipper ka zip tha hlauh a, engmah a tla chhuak lo hlauh. Inah lut lehin ka bag chu ka thlak a, chat hmuk tur khawpa ka ken chhuah ngun awm ka hriat loh nen mak ka ti khawp mai. Ka vanduai ni tur a ni ve hrim hrim ania, school thlen hma kawng chanve vel a la awm ang tihah chuan ka scooty chu a thi leh hmiah mai a, ka han tih luih viau pawhin a nung thei reng reng lo. Ka mang a ang khawp mai a, workshop hnai bera dah turin ka nawr a ngai dawn a, agent a kalpui dawn phei chuan school ka tlai over dawn chiang si tih ngaihna awm hek lo, workshop hnai berah chuan ka luhpui ta ringawt a. Dar a ri tep, assembly kan nei dawn leh nghal a, tunah pawh hian ke pawhin kal ila ka tlai tawh ngei ngei dawn, Michael-a ka han phone chhin a, a la thei lo. Damon-a ka han ti leh a, ani pawhin a la thei chuang lo. Vawiin chu hauh ka tuar mai a ngai dawn a nih hi. Ka harsatna tawh ka hrilh erawh chuan min hrethiam ve mial mahna. School ka tlai ta sa sa tiin ka han nghak deuh ren rawn a, an siam that theih nghal mai bik lo avangin school lamah ka kalsan ta rih a. School gate bul ka thlen chuan Michael-a lut tur chu ka hmu chawp chilh nghal a, ka ko vat a. Thil awmzia chu kan inhrilh dun a, ani pawh a bike lo chiang kuang lo ve tho lo niin intiam rual kan nih duh hmel tawp mahse a ruk tak chuan ka lawm phian, a chhan chu keimah chauhin ka tlai bik si lo va. Mahse assembly an lo zawh fel tawh avangin a nuam lo khawp mai, inthlahrun a na min lo la fiam zui bawk a, ka tih ngaihna hre lo chuan Michael-a hi alawm, a bike a lo ti chhe ve kher a, ka ti ringawt a, ani lah chuan, Ka ti chhia ni lo, amah in a chhe ve tawp a ni zawk, a lo ti ve vat a, kan nui dar dar a. Mahse, kan nui rei lem lo. Michael-a nen chuan kohna aw mawi kan hre nghal zat a, hauh kan tuar dawn tihna. Mahse, harsatna tawk thei vek alawm kan nih le, a lo hrethiam ve em ang chu maw? A office chhunga Michael-a nen ding duna kan han hmachhawn ran chu thil nuam tak chu a ni lo alawm. Kan thil tawn kan sawi ve ve a, sawi hnuhnung zawk ka nih avangin ka sawi tawpnaah chuan ngaihdam ka dil tel pah bawk a. Chance i zawng a ni tiraw, min tih thinrim hi i tum ve hrim hrim a ni. Engati nge heti tak maia ka chunga i duh viau chhan hi? Kimkimi hi ka bialnu a ni tih i hre reng. Engati nge i lo inrawlh ve tlat ni? A rawn tih nghut nghut chuan mak ti tak hian ka en ho ringawt a. Ani erawh chuan Michael-a chauh chu a en ding ngar thung a. I hre sual a nih chu. Ani pawh a tawng kha chhuak a ngaihno bei lo khawp mai. Anni pahnih hi buai lohna turah an buai chho dawn tlat a hriatna ka nei. Unau an ni leh nghal a, boruak neiin thawhpuite thleng thlengin an hria ang tih ka hlau. Chutiang engmah a awm lo, duh tawk ru tiin hlauthawng ru tak chuan ka lo inrawlh ve a, Damon-a chuan min rawn melh hauh lo hian, Lo inrawlh suh, he thil hi a inṭanna a rei tawh. Eng thil nge a hriat ni? Sawi fel rawh se. A ti nghut nghut mai a, an unau chuan an inmelh run tawh mai bawk si. Inrawlh a lo tawng ve pawh a ngam awm tawh loh. Min tih thinur hi i tum ve hrim hrim a ni tiraw? Enge a chhan? Kimkimi ka chan zawk vang hian maw? Dawhkan chu a ri bur mai a, ka phu chiang kher mai. Dawhkan chunga thil awm ho pawh chu an kang dawrh hlawmin ka hria. Hriat loh der tum suh. Theihnghilh tum mah la kei chuan ka theihnghilh ve ngai lo ang. I unaupa bialnu duh ngawih ngawih pawh mutpui duh mihring i nih khi. Khang hun lai atang tawh khan kan inkara inbeihna hi chu a intan tawh. I hria tiraw? I hria. Rilru na taka min siamtu kha i ni. Eng ang mihring nge i nih? Nula tam tak mutpui tur i hmuh laiin eng thlarau sual nge i thinlung a lut a? Mahni unaupa bialnu ngawih ngawih pawh mutpui duh nge i nih? Thinrim sehchilh nawk nawk chung chuan Michael-a chuan a ti ta sak sak a. A thinrim em avang chuan amah pawh chu a khur dar dar thei hial a ni. Eng dawt phuahchawp ngei sawi? Damon-a'n ti tih lai chuan, Dawt phuahchawp ka sawi lo, Kimkimi pawh engkim ka hrilh vek tawh. Venthawn tur a awm lo a nia, hlauthawng duh suh. Za lo tih hriat taka nui lui hawk chung chuan Michael-a chuan a ti ve thung a. Hrehawm ka va ti tak. Tlan chhuahsan daih ka duh thut thut a, mahse a tih chi si loh. An insual ang a, an mualpho zek ang tih te chu ka ngaihtuah thleng a. Hlauthawng ru tak chuan ka ding reng a, thawk pawh ka thaw tha ngam lo hialin ka hria. Tu bialnu nge maw i sawi ni? I bialnu em mutpui duh turah chuan min ngai mah ta che. Mutpui tur chu ka hmu ve, hmeichhia ka hmuh apiang mutpui turah min ngai suh. Damon-a'n rum zeta melh chunga a tih chuan Michael-a chuan, I ropui ve ngawt mai. Mahse, hlimna tluantling a thlen lovang che. I pawi khawih hian a la ei let ve khawp ang che, tiin a ngawi leh rih phawt a. Chutah, Ka bialnu tia ka kawh hmuh che kha i hriat duh chuan i la hria ang chu tiraw? Bazar-ah a nih nghe nghe kha. Khami hnu hlawkah khan a nih kha i mutpui nghe nghe ni. Ka thinlung tina zual turin a hnuah i kalsan zui bawk a, tiin rapthlak tih hmel zet hian a chek tlawk tlawk a. Chutiang ka hre lo ve, chumi phuba lak nan chuan Kimkimi hi i hmang ta a, dik tiraw? Ani hi chu lo duh ve tum duh suh, an tum chhin chiah mah la, i duh ang takin indo chu kan ṭan dawn tihna a ni mai, Damon-a chuan engah mah ngaih lo hmel zet hian a lo ti a. Michael-a chuan, Kum thum chuang zet kal ta atang khan kan ṭan tawh zawk, kan hria ang chu, a ti let chhak mai a. Chutah, i sawi chhuah a ni bawk a, ka han tum a niang chu, ka chak zawng tak a ni lawm, inchhir suh ang che, tiin Damon-a lak atang chuan a mit chu la sawnin min rawn en a, a nui sak a. Duh tawk rawh, i rilru buai a nih kha, chhuak tawh rawh, Damon-a chuan a ti leh a. Michael-a ve thung chuan, Inchhir ngai suh ang che, chhuak turin min duh bawk a, naktuk atang chuan he hmunah hian min hmu ngai tawh lo ang, a ti leh a. Chu chuan a ti thinrim thar deuh aniang. Tunah hian chhuak nghal rawh, min han vo ve khanglang a ni maw? I thiamna kha i lo chhuang viau a ni ange, ka mamawh hran lo, Damon-a chuan a ti ta hmiah a. Mahse, Michael-a chuan engah mah a ngai lo aniang, a nui hawk duh chauh a. Naupang leh thawhpuite laka i mual pho loh nan vawiin chiah chu ka han awm rih ange, tiin min rawn en a. Kan chhuk dawn em niang, class i nei ve thoin ka hria, a ti leh a, a hmel chu ṭi deuh hlek chuan ka lo en let ve a. Thinrim hmel a pu tawh lo, a hmel leh ṭawngkam pawh a pangngai leh vek tawh. Ani hi chu biak duhna ka la nei, chhuksan rawh, Damon-a na tih chuan, Duat viau rawh, a kalsan hlauh chiang e. A kalsan che chuan i thiam loh liau liau a niang, tiin min rawn nuih leh a, Damon-a office atang chuan a chhuak ta nghal a. A chhuah hnu chuan sawi tur a vang kher mai. A reh vawng vawng mai a, kei tawng duh ve tak pawhin sawi tur ka hre lo. Ni lo, sawi tur chu a awm teuh a, mahse tunah tak hi chuan a bo vek. A thil sawi kha a awmzia i hria em? Ka en vat a, min lo en ve reng bawk a. Michael a bialnu mutpui chungchang vel kha a nih ringin a hnu deuhah chuan ka lu chu ka bu nghat a. Thinrim zet hian engah nge a bialnu chu mutpui tlat tura min ngaih ni? A bialnu tih hre reng chungin ka mutpui duh a ring maw? Mahni unaupa bialnu mutpui tur kawp chuan hmeichhia hi ka tla cham bik lo asin, a ti ta buan buan a. A thin a rim hmel si a, tawng pawh tawng ngam lovin ka awm hmunah chuan ka ding tlawk tlawk ringawt a. Hringnun kawng chhuk chho hi zawh hrehawm viau thin mahse, Hmangaihna a awm tlat chuan zawh a lo nuam mai thin.